Kaming chu Maggie niya, chuan ke hi fasha ka ni. Fasha hanti la, nu le pa chu ka nei ve nge ya. Ma se ke chuan ka nu le pa te chu tu ting yan niya. Eng mel nge an put tak nyal po ka she ve lawa ni chu. Katan chuan fasha in hi ka ina niya. Katan chuan min enkol tu te le. Ke ima ang thawa no pang nu le pa nei lau te hi. Ka chuang te le ka unaw te an ni. Kan vai chuan kan in kom ngayin nuam kan ti ve hle ya. Ka chian te po an fel hlomin. Kan vai mai chuan kan hlimtlang em ania. Chuan in mo. Kei hian nau te kan ni lai chang to in ka maya hian. Chin chia na dang dai te umay ka neya. Ia ka maya hian kutsuk love shape ka neya ni chu. Chu ka maya kutsuk wang chuan tu te mai po hian du om min ti in. In me min ti hlum em vek maya. Ma se orphan so ma omve. Mei che pakhat. Anay ro chua min thiek thei em thunga. Ka maya kutsuk te chu nui sa siam na na mang china. Achang chuan si ompo ka ti ve thei hle ya. Ma se ka siam cho panilawa. Ka pian pui liao ani ti te in kay nem chin. Chen khat chuan adang da yin. Thil special ta ka ni thu min shil chin thunga. Kay po chuan nga ya na yin. Anay thu soy te chu ke en liam ve mai china. Ka kum nga na birthday at chuan kanwar den hiya min kawa. Rang zetin kanwar den mutur chuan kakal nga la. Kavatlen chuan gift lian tak mai hi min lau pe ni chu. Mak ti zetin ka gift don chu ka ena. Hetia nga ka birthday present min petur hi ka shad lau em wang chuan min chong tak zetani. Kata turani lau te ka ring rum roma. Ma se kanwar den chuan kata tur ngay ni thu chu soyin present bom chu min pe ya. Chu present bom chu nga chuan lekha hi lau oma. Lekha chu la in. Lekha athu in ziak ka chiar chuan. Maggie, happy birthday. Ti hi lau in ziaka. Ti chuan chu present bom chu kata tur ngay ni ti ringam ve ta chia in. Kanwar den ne na chuan tu min pek nge te ka zota. Ma se ani po chuan min petu shad lau thu in min cha nga. Gift chu ka honga. A chunga chuan snowball moi em mai hi lau oma. Makati in kalim boxi chu soi mai tur po ka shelawa ni chu. Fasha ka ni ka ti to kha. Katan chuan birthday present handon chu anuam dang dai rau boka ni. Chumi no chang chuan kumtin mai chuan ka birthday piang hian gift ka dong ta zia maya. Ma se min lau thon tu chu ka shengai chuang lau. Ka gift don te chu ka chen te nen chuan kan en khom lai china. Ma se anay ro chuan gift ka don awang chuan min thiek thei em zo ka. Lau phur ve viao du su heng gift te hi nang ma du lawa heta lau da tu che chu mi te lau thon chu an ning nge yang. Email che tak hi an mu du lawa ni ngai don hi. Anay chuan min ti khum china. Ka maya kutsuk ka nei wanga min musit fau chu. Ka ngay thei ta bik lawa. Kay po chuan chang let ve in. Nang ma ang lau takin min ngay sak tuan om talalom ka ti ve mea china. Kum dang ang bokin ka kum som panga na birthday ni ma chia chuan present bom chu ka dong le ya. Chu present bom chu nga chuan kormoi em mai hi lau oma. Ka hak tur ni nge yin ka siya. Nal ka ti in naktu ka birthday niya ka hak tur chuan ka thom na khai na chuan uluk tak mai hian ka khaya. Zan ka muwa. Zing ka har chuan ka korthar chu alo chet nuai mai ni chu. Alandan chuan tuwe moin ati lui ni nge yin ka siya. Chuan ati tu po chu kha mi swal. Kong tin re nga min thi ka min musit em chin tu. Anay bok kha ani ka ring ani. He thil ti wang hian ke en liam mai hau la wang ti in. Chu ei na room lampan chuan thin rim tak chuan ka phei lak laka. Mei che dang te po chu an lo om ve vek towa. Anay lam chu rang zet chuan ka pana. Abul ka thlen chuan. Eng wangin nge khat yang thil kha itia. Ti in ka vin ngal tuar. Anay chu ngayom zet hian anuya. Zoi te hian. Eng tin ngay ti zel don mel chenu. Midang shad ve lau tur chua min ti ni chu. Lel pa li. Ka in sum zau to lau asama chuan ka ke ka. Kanin swal chu ani tabera. Midang hau chuan kanwar den chu kawin alaw kalvata min chel nga la. Anay chu engma ti lau ang may hian. Fel tak hian na oma. Chu wang chuan shampoo chu ani lau reng boka. Achan chu ka korka ati chengay ni ti proof na ka nei lau vanga ni. Ni rei vak lau nuwa chuan tar hau om na huwa ma chuan chip kan neya.
Niliang chuan Peter ho nen chuan kanin kom hawa kan hodon chep chuan Peter pakhat chuan ka kut chu lo fanin min noi se ya inu ang mai in email chani hi aron timbai ani chu inge soyom zia nang hian kanoi shamu makti zet chuan ka tileta Peter chuan te reng mai engtin nge ka shat lawanga kha I maya ikut chuk moi tak mai kha kala sharenga lom ipian tir po khan email cha ema tuna po hian ila mail cha renga ni hi inu ang mai in ati ni chu makati ema wang chuan chu Peter chu ke en tlok tloka makati em tur thu chu min shil chun zom le ta ni kanu in min nei dona nurse lo om ve kha lo ni ya inu kha a mail cha ema ipian don kumpo khan beauty queen an thlang nge nge ni atia chumi zan chuan ka pian kuma beauty queen chu ka zong chho ta chana chumi nu rei vak lawa chuan ka zong muta ni ka thil mu hian min chong tak zet ni e kanu chu a mail cha tak zet ani ma se tu na chuan mail cha mai ni lawin a house del to boka ni chu mai ba ka chung ko pakhat reality tv show a tel boka kanu chu mu ka chak ta em maya poisa khol tlem kan nei chuan chumi tok zan chuan ka chuak ruta ni China chuan Elia Kaltur chuan ka chuanga kanu address chu ka chin chhia ran boka chumi hmun ka thlen chuan in lian zet hi alo ni ya geta chuan min lo ti dinga get veng tu chuan chumi hmuna chuan du duwa alu theilo thu le ke phei chu mail shot ka ni lo wanga ka lu theilo thu min lo shila ke po chu beidong tak chuan chu get pula tang chuan ka kalsona ma se hmun la taka changin kanu mu ngai tumin ka kala ol samte chuanin kalet le mai don lo engtin tin ni mu chuan ina chuan ka lu ru thei sha ma man mo tak chuan ina chuan ka tlan lu ta dining hall hi lo ni ya chumi hmuna chuan chu e hi an lo om me ka chuan kami mu du em mai kanu ngei po chu alo om ve ni chu mai ba ka chuan an chu e lai chu camera tam tak chuan alo la boka eng thil nge thleng hi min mu ve le chuan an lo ti wata ke chuan kanu en chung chuan hey kati pa lutuk a I kaming chu megi ni ya chuan kanui ni in ka sha kati chuak ta sap kanu chuan makti mel tak mai hian min ena afian ken chu akor hak moi taka chuan a thlau ngal hiala chu ve le lel pa le eng thil nge min ti tir hi ka designer korman to tak hi eng kem kha ti to vek ro u he nu mel chezet hi tunge shwai chuak ngal ro u aron tingal chiam mai ni chu men suna chang chuan min shwai chuaka pona chuan ka chuwa ka ril ru na te ma wang chuan ka mi tui chu atla zoi zoi boka engtin nge kanu nge yin min shat lawa khatyang khan afanu kha min ti thei ti chu ka ngai to a ka ril ru chu ana tak zeta ni ka thom no le thil chu char kho min ka kal sona mei che pakhat thi lo lang hlol mai hey asli kanya salini u naw nu aron ti ya ani chuan ina chuan min kai lu ta in chunga chuan camera tam em awang chuan makati em maya o ka fanu du tak ilo kir hi ka van lom takem kanu chuan aron ti ni chu ke chuan chuta min lo lom chu makati em maya ama lo khan katyang khan thinjim takha min an khumin min chhuat tir khan ya ilomo mel chhatia min kawin min not chuak zo chani kha chuan nu khatyang hun chung zong khan khongai oma ngatinge fasha ina khan min da na chan ti in zo na tam tak chu ka neya kanu chu ka zot ngal mol min soi fya tir phot ro boye hospital ai omlai khan an ru bo cheya muntina ka zong cheya ma se ka hmzo lo reng cheya ma se hei tuna chuan ka in nge ya ilo le to a omdan turpo ka she hleinem kanu chuan ron ti ya a mela chuan aril ru na hle ti chu ka she thei ma se ke chuan ma se ko omdan turte ngai to vela ka ti chun zom ve ngala kanu chuan min lo pot chat watin naktuk lama kan soi don ya tuna ri chuan omdan turpo ka she ri lawani atia asli chuan ruba min shwaya asli chu ka chunga cha em maya kanu show chan chin vel te chu min shil fya in reality show ni wanga camera te kha om renga ni thu te chu min shil boka atu ka chuan kanu chu ka zong vata ma se hmu tur om lo
abuai em renga in biak na hun po chu kan nei man meu lawa kanu chuan katan chuan designer bag te designer kurte le makeup te pheikhawk moi tak tak chanin min lei sak veka tuna kalanda na hi chuan mi hausel tuk mai hi ka angka ti ta ber mai ana khan tuna kom dan hi min mu se chuan makati in a chong ve viawang ni khat chu kanu chuan a studio min shwaya a chunga kalu chia chu ring tak mai hian kutan lo beng veka makati le a chan chu khatia ang ma mi pui tam kha kala mu ngai lo wanga ni ka fanu megi hi ka mel shati rang cheu a pian tir khan min ruk bo saka ma se kum tam tak ka zon nuwa kanin zong chuak le ni kanu chuan atia enga engtin nge kanu hian do ta soi thei sok chu po mi tam tak ma a le ngal chumini chang chuan kan kalna hmuna pianga mi pui tam takin min chi ma kanu minglamin thla te chuan lak saka kanu chuan interview tam taka ma chona chung zong zonga chuan ka tel ve zel boka athu soina reng renga chuan ka pian tira min ruk bo thule min zon na sajia hlir chu asoya ma se sha chiana zo chian ka tum chuan min ngai sak du mya lo thunga chu mai poni loin mi pui ma omdan le camera ma vela filmel taka om thin te chu adan dang ta hlok maya ka soi thiam dan ber chuan kanuwa hian mi ze pani in percent taka nom ni ber hian ka sia ni kha chu kanu hian party lian tham tak maya bua saya chuta chuan mi tam taka som boka camera nen engkim mai chu an cheina em vek maya kanu chuan party na chuan model lar le ming thang em mai ke thi som ve boka ami khwal som te bula chuan om chota kanu chuan nomati mel em maya ma se katan chuan party nom tak chu ani ve hau lo thung chutia keima ka omlai chuan ke ti chu lo kalin ngei om tak tak hian mi ron chong khuma keipo chuan lo do mai lo chuan ka lo chang let ve mak maka eng angalar po ni se kanu hnuaya thokani ya adu to min chong khum thei lo thu te chu ka lo soi khuma chuta ke chuan ti hian a soya nang chu fasha changin mi hausai ni ngal maya ke chu ha taka thokin tundin munhi ka thlenga ka thora liaw ani hi atia ma se ke chuan kan thu chu athak dang lam chuang lo ke hi anei tu kaniya nang chu a thok tu mai engti khuna po ini na hi kan thlak thei reng che anya ka ti khum ve ya a thin rim hle anyang ka kal tur ka in her cha chu khami swal ke ti khan ka gaun hak lai chu arapa a chet ta ve kani chu vele asli chu lo kal vatin ke ti chu hau ta vak maya engtin nge ka wanu hi khatyang khani chong khum ngam zok thin rim tak chuan ati khum ta piap maya kanu po chuan kan thom chu sha in kan lam chu ron pan wata ma se kanu chu asli ai po chuan in a thin rim zok a chan chu gate kha thin rim takin party na changa chuak miawa chu mai ba ka kanu ne na an tho dun na chu ati to wangani in kan thlen chuan kanu le asli chu na sa tak mai hian anin hawa pona chuan ke chu kadinga ma se ka tu sha chu min chhong tak zet kanu chuan ingai to na mol tuk wangin showa khan ka tel tira kan re ta that theinan ka unaw nui ni wangin ka ngai thla cheya atiri chu ka sheta lel pa le asli mo lo ni showa ka tel na chan kha chu po entun tamnan mai mo karil ru chu ana em maya asli chuan chu isho chu a improve sak ring chelom ati ve thunga kanu chuan tuna khan sonu son ke chung athil ti khai shayem min tho pui du lo phani kha thin rim tak chuan ati vin chata asli chuan model dang i song le mai don alom megi chung athil ti kha ichilawani kha alo ti ve thunga kanu chuan nilo karu ma chang hian chuak ngal ro heng thil thleng zong hi siam chale fe kang che thin rim tak mai chuan atia chumi nu chuan ka om chu an nuam lo em maya asli chuan min bia ka tum china ma se ka thin rim wang chuan ka bedu lo ani ke hi min lo du tak mya lawa an ma khwanga yin an hlok na turata min lo mang mai ni ti ka sha chwa chuan karil ru chu an na tak zeta kanu men son hi alian ma se arwa khwai thung heng bek le ka kormoi tak te hian an ra kha zo lo chu ani bera
ni rei vak lo nuwa chuan kanu chuan birthday party lian tham tak hi abwa sai leya kan pahnih chuan designer nena dress in anga thui tira phir kan angot mai ma se kha I hmai kut chu kha laser hmangai ti bawangai ni kha kanu min en wangwang pa ati chuan enga engwangin nge chu tiang chuan ka tinga isha ni lom ni nu he kut chu wang hian ka zong mu thei che ni kha ka ti re ngai lowang kanu bula chuan ka lo ti ve thunga hei tuna chuan min mu to ni lom ni enga tinge ila om tir du renga anna lo te mai nya o ole ti re ngai lo khatia om vak her po kha ngai lo tuna chuan noi to ro le fanu fel tak angkhar nun chuak liang che kanu hi mi enge muni tak chu ani hi mule karil ru chuan ka ti rumol mula kanu chuan chu birthday party na chuan milar tam taka soma chung zinga chuan ke ti po kha tel ve tuna chuan kanu nen anin karpo acha to ni mela achan po kanuin Ashley chu Kate bula ngai dama dil tir wanga ni kanu kumsom thumna birthday cake moi tak mai chu an lo nor luta maktak main ke ni lawin Kate jok chu cake kat pui tur chuan a kau ta dai mai ni chu makkati zia chu ka she thiam lo tak zata chuta tak mai chuan kanu omdan le che zia chu ka she thiam chho chen ta a kanu hian eng po mai hi alar nan le mi sha ta lo thei nan chuan ati vek du ni ti ka she thiam chena chu wang chuan engwang te lulin nge kanu hi milar taka chuan ka siam lo te rengang ni stage chuan ka tlan chawa cake chu ka kut khat chuan ka chama Kate maya tak mai chuan ka vom ta chor maya chumi nu chuan kanin swal zui ta buan buana kanu chuan makati em em maya ma se camera wang chuan anui sham sham ti ka she thei ma se amit ming le a in se ru chal chal dana chang chuan a thin rem le tuk chu a poke mai donin ka muthunga Ashley chu run lutin kanu chu rum danga chuan a kalpui ta daya ka korake kai vel ka ti fai mol mol lai chuan kanu chu thin rim tak maya a anglai chu speaker chang chuan ring zat mai hian kan shata ni chu lelpa le an kora an mic da kha an off thei ngila ni nge yang chuan mi zong zong chuan an thu soi chu an shave ta vek boka so no pangso kum tam takal ta khan ka da bawa chu po na chata ka du wang le lar ka du wang chawin kanu chuan ati ni chu Ashley chuan ifanu ni so ithi sen zom nge alo ti ve fata thi sen zom a engkim ka ti saka kor pheikhok bekman to tak tak ka le sak boka ma se athil ti hi ente zak thei lo lu tuk mai kha fasha ina kha lo la om mai mai tur hi nia kanu chuan ati ta pyap pyap maya tu te po mai chuan makan ti em awang chuan kanu ten lo chhuat chuan an lo en chup maya ishayam kanu nilo Celine mi zong zong in an shevek hi acha zok eng ang takate nom ngai ni ti hi ti in thin rim tak chuan kanu chu kalo an khuma heng hausak na le larna te hi enga tan ma ka ti ve lo hey nula du tok ro nula a khang hun chung zong kha nangwa hi mo ka birthday pya nga give min lo thon chin tu kha nga ti nge min shilo engwangin nge karil rui ti nat Ashley bula chuan ka ti tuara achan po kanu nen anin haulai khan khang ka present dun zong zong kha kanu nen na chang ni lawin Ashley vek hian min lo thon chin lo ni karil ru chu anna tak zeta kanu hian engwangin nge he hmuna min la om tir ve reng ti te chu ka ngai toileta lara du wang chawani ke hi min mangai mia lo anai soi kha alo dik cha ni ke hi kanu hian min lo du tak tak lawa kanu hian ke hi alar nan chau min mang changkai ni te ka sha a karil ru chu an tin tak zeta ni khamini khan ho ma chuan ka kir le ya achan chu heta chuan mangai tu ka neya kan warden te ka chian te le kan teacher te chu min lo lom thiam em em maya ni e angai te te in anai bok chuan o inu chuan a no chuak chelo no chhuat chu enge omdan ti in elsen tak chu min chong khoma o ana nang hi miswal tak chui ni hi miswal tak le miril rukoi tak hau hian midang hlim lo lai mu hi noman tin ya ka khongai le ling zo khop mai che indu tok taka ka nui chuan anai chu a thin rim hle ya min lo be ngal chu ani maya ma sewa nei thlak takin tun chum chu warden chuan anai zok chu shem ta hlawa a to pa chuan
chumi nu chuan kanu TV show chu anti top tir ti ka sha a chuan internet ate chuan kanu show chu cancel tir tur chuan an campaign ta vak mai boka ma se ka khongai shan lo a chan chu a phu mya wani ni khat class ka om lai chuan kan warden suamin lo kawa Maggie vo in hi birthday ania kumtinin gift dong chin ti kha ila sha em ati chuan karil ru chu anwal ngal roi roi a chan po kumin chu gift ka don ka inrin to lo wang ani gift don ka du to lo kan warden ne na chuan ril ru na tak chuan ka ti chuak sap ani gift chu ngai dam dil na ne ta se ipom theyangem ti in Ashley chu lo lang hlola nga tinge chan Michelle ro kumtinin gift min lo pechina ma se tunge ni ti Michelle ngai mya lawa min mu nu po khan thu dik chu ila sep zela ti in Ashley chu ka an khuma ka ti pal tak zeta ni Maggie I pian tir khan inu bula ka om ve ya ilo pian tir chang khan ka du em che ya ma se inu khan adu tlat si lo che ya chuan minin tiam tir ta ni ipiang ve ni ti hi zep turin le biak po lo belo tur che in ma se tu emoin an ngai sak che ni ti ishat ka duwa chuan tu na ka mu nu che hian ka om bo san thei to lo che ni ti in a soya a soyom zia chu ka sha thiam lo hle ni Maggie ka fanu ni tur che in ka du che ni heta hian nangmarun adop tur che in ka run kala ni chuan I du ni phot chuan katan gift chatak ini don ti na ni chu khongain ka fanu chu ni ro o ti in a chhun zuma fanu mo a fanu ni turin min do mo kami tuite chu ka bianga chuan an luang nyai nya ya rangzet chuan kalu chu ka bu ngat ngata kamangai che kanu ti in Ashley chu ka kwa a ni e kanu dik tak chu ni lo ma se enge poina min mangaya ka chunga acha em boka kanu dik tak poina min pek theilo chu ani ya min pe ya ane na chang hian engkim ka dong theya khamin shing tu kanu dik tak ai chuan ani hi katan chuan a cha in nu chata ka ni theizok po ka ringa ni